Football titi part 175 na ngaithla ve leh dawn ta ila. Tun tumah chuan UEFA Champions League final khel zawh tak chungchang leh a kentel record thar hrang hrang te, tun season Champions League player tha ber leh player naupang tha bera an thlan te kan sawi ve leh dawn a. Chu bakah chuan thu thar hrang hrang kan sawi lang dawn bawk a ni. Champions League lam sawi hmasa ta ila, tun season UEFA Champions League final chu khelh zawh a ni ta a. Final inkhel boruak sang takah PSG leh Inter Milan in hmachhawnin France club PSG hian bul an tan tha zawk a, ball an chang deuh chawt tih theih a ni. Inter Milan an inveng uluk viau chungin PSG in an nawr pawp ngun hle. Tum danga Inter Milan defender nghet lut thin kha PSG lakah kan hmu hlei thei lova, minute 12 na lekah dinglam sir atangin Vitinha-a'n a fin zia a lantir a, Inter defender ten an ven thelh tih theih khawpa lo tla hrang tha. Desire Doue tan Inter player pali karah ball dam dapin a pass a, Desire Doue-a'n khawmuang lovin an right back Hakimi goal hnaih taka changtu nei miah lova awm hmuin a pass nghal a, Hakimi tan khan pet goal lohna chi a ni lo. Champions League-a la champion ngai lo PSG tan final match-a goal hmasa ber Hakimi hian khung mah sela, infiammi tha a nih zia lantirin a club hlui Inter Milan lakah Champions League final meuha a goal khung hi a lawm duh lo a ni. Kha goal luhna tura Vitinha tih that kha chu thuhran Desire Doue mawlh kha Inter defender te karah hmun awl zawng hmu vatin a hnawh khat vat a, hmun awl a hnawh khah dan lah kha Vitinha tana ball pass nuam tak tur a ni tel leh zel a, Desire Doue fin zia kha a lang chiang hle. Mahni hma a la sial lo em em zui a, fak loh thei lovin a khawsa a ni. Minute 20 na PSG in an goal hnihna an khung a, kha goal an khung khan Dembele atanga ball chhuak changtu Desire Doue khan changtu pressure petu a nei miah lova, khati chung khan penalty area atangin duh tawkin a hlap lut thei a nih kha. A ball pet kha Di Marco khan a lo dang per deuh bawk nen Inter goalkeeper Sommer tan khan dan ngaihna a awm ta lova, Di Marco-a'n a mawhphurhna a hlen tha tawk lo a ni. Hakimi-a'n an goal khatna a khung tum pawh khan offside trap siam lova lo hnufual fal bikah Di Marco hi a tang a, a khel che hle. Goal hnih an chhuah hnuah Inter-in hun tha corner atangin nei mah sela, Marcus Thuram-a'n goal zawnah a tauh ta bawk si lova, ball chang tlem hun tha nei hlei thei lo Inter Milan tan goal khungna kawng a kaw lo hle. PSG lam pawhin hun tha nei zui mah sela, first half-ah an khung belh thei ta bik lova, Kvaratskhelia hi van nei deuh phei se, first half-ah khan goal hnih tal khung thei a ni. Tichuan first half a zova, si hnih faiin PSG in hma an hruai a, chawlh hmang tangkaiin Inter an insiam that beisei ni mah sela, second half-ah an insiam that a chuang lo. PSG bawkin second half-ah inkhel thununin Inter tlar hnung a pherh zual a, hun tir lam atangin PSG in hun tha a khat tawkin an nei leh thin a. Minute 63 na a Desire Doue goal khungna kawngah phei chuan a siam saktu Vitinha khan anmahni lam defender ding lama awm Achraf Hakimi position bawra free kick an hlawh chhuah petin a bul hnaia awm a thiante a pass a, Vitinha hian pawt kual zelin anmahni lam side atangin hmun awlah ball a tlan luhpui a, tichuan Inter tlar hnung thuah chah loh lai takin a pal tlang a nih kha. Khatiang taka tha ball a lak luh theihna ah khan Dembele technique sang tak kan hmu tel a, Desire Doue tan kha chuan pet goal lohna chi a ni lo. Minute 73 na Ousmane Dembele atanga ball a hmuh chak zetin Maradona an a tlan luhpui a, a khelna hmasa Napoli tantuten Maradona hming an chawi tel tir phal khawp a, an dahsan Kvaratskhelia hian a ke vei lamin angle zim lamah near post-ah goalkeeper ball lohna lamah a pet goal chiang hle. Minute 81 na bench atanga lut Bradley Barcola an mawi zet a, Inter player te a bum hnuah goalkeeper chauh hmachhawn tawh mah sela a pet goal lo ta thung a, mahse minute 87 na an roll thar Mayulu pet goal tur erawh a siam sak ta thova. Barcola hi bul tantu zingah tel lovin minute 67 na lut ve chauh mah sela assist tum khat a nei hman a ni. Tichuan goal dang lu belh ta lovin PSG hi an club chanchina Champions League-ah a vawi khatnain an champion ta a, player che tha ber player of the match-ah goal hnih khunga assist tum khat neitu kum 19 leh ni 362 a upa Desire Doue an thlang a ni. He match-ah hian Inter Milan in beisei an phak lo tluan thak a, tum danga an defending nghet tha tak leh counter attack dik zet thin hmuh tur a awm mang lo tluan a, a chhan ber chu PSG khan an ngam em mai a, Inter hmachhawn dan kha an thiam em a, kawng engkima inven leh attack chungchangah te PSG an chungnung fai vek a, Italian club tan a ngaihna a awm lo a ni ber e. Inter hian first half tluanin goal zawnah goal khung tuma shot target-a ball pet vawi khat mah an nei lo va, chu mai ni lovin vawi hnih chauh first half-ah goal shot an nei. Goal zawnah a kal lo ve ve bawk si a, first half-ah khan PSG goalkeeper-in hna hau tak a nei miah lo a ni. Second half-ah erawh tum ruk goal shot neiin tum hnih goal zawnah a kal ve a, mahse PSG goalkeeper Donnarumma tan hna hau tak a tlem hle. PSG erawhin goal shot tum 23 lai neiin tum riat goal zawnah an pet a, Paris club lian hian phu takin Champions League no mawi an chawi a ni. Champions League final match-a inkhel hmuhnawm lo pawlah thlir dana zirin a rin luh theih a rinawm a, mahse chuti chung chuan PSG khel hmuhnawm lutuk avang khan kha match kha a hmuhnawm viau tho e a tih theih bawk awm e. PSG kha an inring tawk hle tih a lang a, an tumah an chiang a, champion chaka tui halna tak tak nei zawk niin chumi atana inbuatsaih tha zawk leh ruahmanna siam fuh zawk an ni tih a lang chiang hle a, Paris club lian team kha hmuhnawm tak an ni. Inter Milan hian Simone Inzaghi kaihhruaina hnuaiah khatiang em em a hneh loh kha an nei ngai mang lo va, mahse PSG lakah kha chuan final khelh phu lo tih theih khawpin an khawsa a, an mualpho chiang hle. Champions League chanchinah final-a tlawmna margin nei sang ber an ni phak hial a, a chhe lamin record an siam phah a ni. Simone Inzaghi hi team remkhawm thiam, man management thiam tak a ni a, a tlo bawk a, mahse Luis Enrique nen hian an kar a la zau hle a, chu chu a lang chhuak chiang hle bawk. Enrique khan kawng engkimah Simone Inzaghi ruahmanna kha a hneh lak miah miah a ni ber a, Simone Inzaghi khan Enrique hmachhawn dan tura ruahmanna a siam a siam fuh lo chiang hle. An ruahmanna kha a hman tlak loh tluan thak a ni. Chu bakah chuan Inter player te an khel chhe hlawm hle a, tum dang an phak lo a ni. Ruahmanna a tha a nih pawhin player te an khelh chhiat miau chuan ruahmanna a hlawhtling thei lo va, ruahmanna a tha tawk loh chuan player te pawhin an khel tha hlei thei thin lo va, chumi pahnih inbelhbawm chu Inter Milan-ah khan kan hmu ni berin a lang. Tihian PSG hian sawi tawh angin an club chanchinah Champions League no mawi an chawi hmasak ber an tawng a, he inelna European Cup tih a nih lai zawng zawng te nen vek huamin match 68 an khelna an champion a ni. He inelna ah hian champion no mawi chawi tura match mamawh tam ber, match khel tam ber an ni a, PSG hian record an siam. PSG hi European Club Treble champion ni thei team pakuana an ni bawk a, French club treble champion thei hmasa ber ni bawkin tun season-a inelna an khelh Chile, Ligue 1, Coupe de France, Trophée des Champions, Champions League, heng inelna Chile an khelh ah te hian an champion fai vek a, inelna an khelh zawng zawngah an champion fai vek a ni. PSG tana goal khungtu naupang tak kum 11 mi Desire Doue leh kum 11 mi vek Mayulu te kha Champions League final match-a teenager goal khung thei pathumna leh palina an ni a. Sangkhat 1995 khan Patrick Kluivert-a'n teenager ni chungin Champions League final-ah goal a khung a, 2004-ah Carlos Alberto-a'n a khung ve leh a, tun tumah Paris rawlthar te hian an chhunzawm ve leh ta chauh a ni. Teenager ten Champions League final-ah goal an khung zen zen lo. PSG hi Champions League final-a goal-i margin-a chak awm chhun an ni ta bawk a, an record hi a hlu hle. Kum 2018 final match-a Liverpool laka Gareth Bale-a'n goal hnih a khung hnuin Desire Doue hi final match-a goal hnih khung leh hmasa ber a ni a, Champions League era-a final match-a goal hnih khung thei player pariatna a ni. Achraf Hakimi hi Moroccan player Champions League final match-a goal khung thei hmasa ber a ni a, a record hi khum theih tawh loh tur a ni. Final thlir lawkna kan sawi lan kha a thleng ta ngei bawk a, chu chu final an khelna Bayern Stadium, Allianz Arena hian ken tel a nei a, Champions League final-a la champion ngai miah lo te an champion ziah a ni. Chu chu a thlen leh tak awangin he khel mual Allianz Arena-a Champions League final an khel tawh zawng zawng tum nga a la champion ngai lo te vek an champion a, team hrang hrang panga in Champions League no mawi an chawi hmasak ber an tawng ta vek a ni. A mak ve ang reng khawp mai. Luis Enrique hi Champions League-a team pakhat aia tam champion no mawi chawipui thei manager pasarihna a ni a, 2015 ah khan Barcelona a champion pui tawh a nih kha. Inter ve thung hi he inelna a final an luh hnuhnung tum nga ah tum khat chauh an chak a, Juventus, Benfica leh Bayern ti lova hetiang lama record nei chhe ber an ni. PSG manager Luis Enrique an sawiin, Ka ni khatna atang khan no mawi pawimawh chawi ka duh a, PSG hian Champions League no mawi an la chawi lo bawk a, tunah chuan a vawi khatna kan thleng ta. Mipui tam tak hlimna thlen hi a nuam veng veng, a ti a ni. Inter Milan boss Inzaghi pawhin sawiin, Paris khan chak an phu a, no mawi pawh an phu e, kan hnual a, mahse he hmun kan thlen theihna kawng erawh ropui tak a ni. Coach ka nihna angin ka player te ka chhuang hle a, match kan khelh te pawh ni e kan khel tha tawk lo va, kan hnual a, kan lungngai hle bawk, player te erawhin an zawng zawng an pe a ni, a ti a ni. UEFA Champions League hi Europe-a club level inelna sang ber a ni a, he inelnaah hian champion ngun ber chu Real Madrid niin tum 18 final an luh atangin tum 15 an champion a, AC Milan tum sarih champion indawtin tum ruk champion Liverpool leh Bayern Munich ten an dawt a, Inter Milan hi tum thum an champion tawh a, PSG hi tum khat an champion ve tawh bawk a ni. He inelna hi tun hma chuan European Cup tih thin a ni a, chumi hnuah tuna hming Champions League tih hming hi put tir a ni a. Champions League tih hming a put hnuah hian champion ngun ber hi Real Madrid tho niin tum kua an champion a, tum kua final an luhah an champion fai vek a ni. Barcelona tum nga final an luh atangin tum li an champion a, champion ngun ber dawttu an ni a. AC Milan leh Bayern Munich tum thum ve ve champion in dawtin Chelsea, Manchester United leh Liverpool tum hnih theuh champion tawh ten an dawt bawk a ni. Ram ang zawngin Champions League no mawi goal tam ber hi Spain an ni a, Spanish club tena Champions League no mawi an hawn tawh zawng zawng hi 20 a ni a, a dawttu chu England niin 15 a ni a, Italy in dawtin 12 an hawn tawh a ni. Ram dang Champions League no mawi tum 10 chawitling an la awm lo thung. Tun season Champions League ah hian player che tha berah Ousmane Dembele thlan a ni a, UEFA Technical Observer Group in he chawimawina dawng tur hi an thlang thin a, PSG champion theihna tura thaw hlawk tak Ousmane Dembele hi an thlang a ni. Dembele hian tun season Champions League a match 15 khelin minute 163 a khel a, goal riat khungin assist tum ruk a nei a, match 15 atangin goal contribution 14 a nei. Distance a cover zat hi kilometer za 26.11 a ni a, a tlan chak lai berin darkar khata kilometer 33.92 a chakin a tlan a ni. Kum 28 mi hian PSG tan hian a thaw hlawk hle a, tun season league round tawp lama Manchester City an leh thal theihna tur te khan a thaw hlawk a, chu bakah chuan match day riatna chak ngei ngei an mamawhna match ah Stuttgart laka hat-trick siamin a team a chak pui a, tichuan knockout round ah Liverpool leh Arsenal te lakah phei kha chuan a langsar zual a nih kha. Team tan a thaw hlawk em awang leh hlawhtlinna a chanpui tak bawk awangin Dembele hi Champions League tun season a player tha berah thlan a ni. Young Player of the Season player naupang lam tha berah an thlan chu Dembele teammate Desire Doue hi a ni a, ani hian tun season ah match 16 a khel a, minute 742 chauh hun hmang mah sela goal nga khungin assist tum nga a nei a, match 16 ah goal contribution 10 a nei a ni. Distance a cover hi kilometer 91.2 a ni a, forward player tlan tam tak a ni. A tlan chak wang laiin darkar khata kilometer 33.83 a chakin a tlan a ni. Hei bakah hian UEFA Technical Observer Group in Team of the Season an thlang fel tawh bawk a. Team of the Season ah hian 4-4-2 formation hmangin goalkeeper ah PSG goalkeeper Donnarumma da ni a, right back ah Hakimi, left back ah Nuno Mendes, center back ah hian Marquinhos leh Bastoni te tlar an ni a. Bastoni ti lo hi chu PSG player te vek an ni a, Bastoni hi Inter Milan defender a ni. Midfielder ah hian veilam sira Rafinha, dinglam sira Lamine Yamal, an ni pahnih hi Barcelona atanga Team of the Season a tel awm chhun an ni a. Center midfielder ah hian Arsenal midfielder Declan Rice leh PSG game khaitu Vitinha te dah an ni a. Forward pahnih hi Desire Doue leh Ousmane Dembele, Player of the Season chawimawina dawngtu leh Young Player of the Season chawimawina dawngtu te an ni. Tun hnaia football khawvela thu thar langsar zual te sawi ta ila. Liverpool hian an goalkeeper Caoimhin Kelleher hi season thara an goal chhunzawm tawh dawn lo niin a lang a. English Premier League club Brentford in an la lut dawn a, pound maktaduai 12.5 in team pahnih te an inrem a, mahse a che that dan a zira inpek belh thei turin add-ons an dah tel a, add-ons nen vek chuan a man hi pound maktaduai 18 a tling thei dawn a ni. Kelleher hian Liverpool tan season nga liam ta chhung khan English Premier League-ah match 25 chauh a khel a, Liverpool hian cup competition lamah an chhawr rim zawk a ni. Republic of Ireland international goalkeeper kum 26 mi hi khawvela goalkeeper number 2 tha ber ti tein thenkhat chuan an sawi thin a, Liverpool tan hian a thaw hlawk hle. Liverpool tan no mawi langsar zinga English Premier League no mawi tum hnih a chawi tawh a, Champions League te, FA Cup te, tual chungin alna hrang hranga no mawi te a chawi tawh a ni. Liverpool hian Georgian goalkeeper Mamardashvili kum liam ta an lei fel tak. Mahse, Valencia a loan-a khel zui ta season thar atang hian an chhawr dawn a, chuwang chuan Kelleher atan hian hmun a chep zual a, Alisson Becker ala cham bawk si a, chuwangin Mamardashvili leh Kelleher te hi Alisson Becker a thachang dawl tu ber tura in el tura ngaih te an ni a, hetiang karah hian Kelleher hian team-ah pawimawh zawk ani theihna hmun tur lam hi pan a thlang ta a ni. Kelleher a zawm tur Brentford hian an goalkeeper Flekken an chelh zo lova, Erik ten Hag a kaihhruai Leverkusen-in Paul Maktaduai riatin kum 31 mi hi an hmin fel tawh a, chuwangin Kelleher hi Brentford-ah hian an number 1 goalkeeper ani ngei a rinawm a ni. Manchester United point team thuam chak zelin Wolverhampton atangin Brazilian forward kum 26 mi Matheus Cunha a release clause Paul Maktaduai 62.5 sengin an lei fel ta a. Atletico Madrid player thin hian season thara Manchester United kawr a ha dawn a ni. United ah hian kum nga dai contract a ziak dawn a, hetah hian kum khat dang pawh sei theihna turin thu an thlung tel dawn bawk. Matheus Cunha hian Wolverhampton hi kum 23 khan a nghetin a zawm a, match 76 atangin goal 31 a khung a ni. Ani hian Atletico Madrid atangin Paul Maktaduai 35 in Wolverhampton hi a zawm a, Wolverhampton hian Paul Maktaduai 62.5 in an hral ve le a. Matheus Cunha atang hian goal engemaw zat baka sum engemaw zat an tel tel a ni. Tottenham point Austrian defender Tottenham point Austrian centre back Danso Lona French club Lens atanga an ho hi a nghetin an lei dawn ta a, amana tan Paul Maktaduai 21 an seng dawn a ni. Kum 26 mi hian kumin kum tir khan Lens atangin Tottenham hi loan in a zawm a, an inremna a ngheta an in lei nghet duh ni chuan tiin inremna thu a thuphungin thuthlung an nei a, chu chu Tottenham hian um zuiin an lei nghet dawn ta a. Tottenham tan tun season English Premier League a match sawm inlan thei din hmunah dingin a inlan kim vek a, chumi atanga tumkua phei chuan bul tan tu zinga a tel a ni. Heti lai hian Tottenham in German forward Timo Werner loan-a an ho hi lei nge an tum lo thunga, a club nghet RB Leipzig-a an thon kir dawn a ni. Atalanta manager Gasperini point a team kaihhruai Europa League no mawi 24 a a chawipui hi a chhuah san dawn tih a ti chiang ta a, kum 67 mi Gasperini hian tuna contract a nei mek hi a pawh sei bel dawn lo awangin Atalanta nen hian an intha then dawn ta a ni. Italian manager hian Atalanta a chhuah san dawn ta ka chuan Roma nen pawh sawi zawm an ni a, hetiang karah hian a hmalam hun tur hi Gasperini hian ala sawi chiang lo a ni. Liverpool assistant coach Heitinga chuan Liverpool chhuah sanin Ajax an ram club tha head coach mo phurna a chel dawn a, ani hian a coaching career a West Ham leh Liverpool a te hna a lo thawk tawh a, Ajax hian ring tawkin an team head coach atan an ruai dawn a ni. Liverpool hian assistant coach thar an nei ngei a tul dawn a, tu ber nge an roi dawn tih hi tun thleng hian tih chian ala awm ri lo thung. Fabrizio Romano tarlan danin Al Nassr chuan Cristiano Ronaldo hi chel zel dan an ngaihtuah chhunzawm zel a, an club kai hruaitu te hian Ronaldo hi tuna contract a nei mek la pawt sei lo mahsela a pawh sei ngei theihna turin an dawr chhunzawm zel a, chu bakah chuan Ronaldo rilru an hmin theihna turin Europe atangin player langsar tak tak engemaw zat lak lu an tum a ni. Chung zingah chuan Luis Diaz Liverpool forward te pawh hi hming lang zinga a tel. Chelsea te pawh lo kaihruai tawh thin Maurizio Sarri chuan a club hlui Lazio kaihruai leh turin contract a ziak thar ve leh ta a. Ani hian Lazio ah hian head coach mo phurna chelin kum 27 thleng daih contract a ziak a ni. Sarri hian tun hmain Lazio hi a kaihruai tawh thin a, tun tumah hian a kaihruai thar ve leh dawn a. Lazio hian Sarri kaihruaina hnuaiah hian nasa taka hma sawn thei an inbeisei a ni. Manchester City point Lyon playmaker Ryan Cherki lak luh tumin hma an la chhunzawm zel a, aman tur chungchangah hian City hian buaina an nei lem lo niin a lang a, mahse City hian Ryan Cherki hi mimal thila inremna an neipui thei lo chuan an la lut thei dawn lova, chuwangin City hian Ryan Cherki hi an dawr chhunzawm zel a, indawrna pawh a kal tluang rih viau niin tarlan a ni. BBC in transfer thuleng a tarlan ngaihthlak chhunzawm ta ila, The Sun in tarlangin Barcelona chuan Arsenal atangin Ghanaian midfielder Thomas Partey kum 31 mi free transfer in lak luh an tum mek a, ani hian tun thla June thla thleng daih chauh hi Arsenal ah contract a nei a ni. Give Me Sport in tarlangin Liverpool chuan Bournemouth atangin Hungarian left back Milos Kerkez kum 21 mi la lut turin mimal thila inremna an neihpui vek tawh a, mahse a khelhna Bournemouth hian a man atan pound maktaduai 40 aia tam an phut a, a transfer fee tur chungchangah hian club pahnih te an indawr mek a ni. Mirror in a tarlan danin Liverpool hian German playmaker kum 22 mi Florian Wirtz hi lak luh tumin mimal thilah phei chuan inremna neihpui tawh mahsela Leverkusen hian Florian Wirtz a man tur chungchanga Liverpool in an dawrna an pawmsak duh lova, tum hnih lai Liverpool hi an hlawh cham tawh a ni. Liverpool hian English player pahnih Harvey Elliott leh Jarell Quansah te pawh Florian Wirtz a manah hian kal tel tir an inhuam a ni. Rudy Galetti in tarlangin Inter Milan manager Simone Inzaghi kum 44 mi hian tunkar chhoah hian a hmalam hun tura thutlukna a siam dawn a, Al Hilal Saudi club in sum tam tak si hmuin lak luh an tum mek a, ani hian a hmalam hun tur chungchangah hian thutlukna a la siam lova, Inter Milan a kaihruai chhunzawm dawn nge chona thar hmachhawnin hmun dang a pan dawn tih hi a chiang thuai tura ngaih a ni. Awle khati chin kha tun tuma football ti ti kan ngaihthlak thei chin chu ni leh phawt rawh se.